Thawnthu thar kan ngaithla leh tan dawn ang a, tichuan a tawpah sawn thu pawimawh deuh mai ka rawn sawi dawn a, uluk deuhin in lo ngaithla theuh dawn nia. Way of Life, Ziaktu, Lalhruaitluanga, Bungkhatna, Dawn of New Era, Zing Daruk, Ramhlun North. Ni chhuak eng mawi tak chuan leilunga cheng nunna nei thil siam hrang hrangte beiseina chu rawn her chhuahpui leh ta. Zingah hian ka tho tlai ngai lo va, mawl hle mah ila, discipline hi ka ngai pawimawh ve tlat a ni. Vawikhat inthlah dah chuan a lehpek a hring zel bawk si nen. Ka alarm ri ka hriat rual chuan rang taka tho nghal vutin ka thu chhuak hlawl mai, ka phur a ni. Vawiin hi college student nia class kan kal hmasak berna tur a ni a, phur sawrh sawrh tawh tak ka ni. Zan lama uluk tak mai ka lo thlan fel sa thlap tawh. Ka thawmhnaw hak tur chu la chhuak nghalin khumah chuan kan theh thla a, ka towel chu la in inbual turin bathroom lam ka pan nghal zat a. Ka mitthla ah chuan school uniform ka ha tawh lo tur te chu rawn lang uar uar a, ka upa ta deuh sawt a inhria in a nuam dangdai ka ti riau leh nghal. Mitthla nen ka ni bawk a, hmeichhe inbual chen zet a rei ka inbual ringawt chu ni mai. Sap hla eng eng emaw sak kual rut rut pah chuan ka insiam mawlh mawlh a, han sak tluan thei erawh ka nei miah lo thung. Ka hlim a ni. Uluk fahranin darthlalang hmaah chuan ka sam chu ka sawi sa pah mawlh mawlh bawk. Ka nun hi a eng emaw nawm riauin ka hria. Lungkham leh eng helh pakhat mah ka nei lo va, rilru han kap ren run thei tur thil thleng engmah a awm bawk si lo nen. Ka nunah chuan phurna leh hlimna chuan dinhmun sang ber atangin ro an rel hi ni ringawt. Eng thil emaw ri deuh rak hi ka hre tlat. Kawngka lam ka hawi chuan ngawi reng hian ka nu chuan min lo nuih ver ver chu niin ka lo nuih let ve sak ringawt. A ni alawm, ka nu hian a fapa college kal chak tawh zia hi hre chiang a, Zai rut rut pah a ka insiam chu hlim takin min lo thlir a ni ve mai. Ka nu tan chuan kei a fapa duat aia hmuhnawm thil dang reng a awm chuang lo. Ka hming chu Lalrinawma niin ka pa in duh taka phuah a ni. Marin tiin min ko mai thin. Mite hian i nu i chhun min ti thin a. Ka nu hi nu hmeltha tak a nih avang hian ka lawm ve em em ringawt mai. Ka pa hi PWD SC a ni a. Ka nu te erawh sumdawng hlun an ni thung. Aizawlah hian electronics dawr leh sofa set zawrhna pahnih kan nei ve bawk. Dawr nghaktu tur lahin an ni ho vil chu ka nu hna chu ni deuh ber mai. Ka nu leh pa te hi ka ngaisang khawp mai. Nupa inhmangaih tak an ni tih ka hria a, ka hmu thiam bawk. Innei hlim ang mai hian an la inthlahlel tawnin an infiamin an la inchhaih peih a. Zan reiah te hian an la inlawm nui har har thei reng a ni. Kei pawh nupui ka neih hun chuan ka nu leh pa te ang nih hi ka duh thusam a ni. Nitin mai hlim taka awm reng chu tunge duh lo bik ang? Tunah chuan ka nu leh pa te nen cheng hoin kan inhnuai chiah ka patea te nupa an awm ve bawk. Vanduai thlak deuh maiin ka patea hian nupui hmeltha deuh nei mah se, Fanau malsawmna lam erawh a pe theitu hian a la hun rih lo a tih vang nge ni? Vawiin thleng hian an la nei lo a ni. Kan khawsak chu a nuamin duh duh kan nei thei ang deuh thaw ni mai hian ka hria. Sual lam kawng erawh van neih thlak takin ka zawh lo hlauh. Ka pate min hrilh dan chuan ka nu leh pa te hi an nulat tlangval lai atang tawh mi te leh khawtlang hriat khawp a lo inkawp leh lo inzui deuh chawt an ni awm e. Innei ngei ngei tura ngaih an nih vang nge mawni? Ka nu chu hmeltha hle mah se, tumah han rimtu leh inleng a nei ngai meuh lo. Tumah inrim enah pawh an en lo zawk e mawni? Ka pa te unau hin fahra em avangin ka nu chhungte lam hian an duh vak lo thin a ni awm a. Mahse, an fanu an hmangaih em avangin an sawi lang ngai lo mai a ni. Engineering zir tura phai lama ka pa a awm bo lai chu remchangah hmangin ka nu hi a chhungten pasal neih luih tir an lo tum a. Ka patea hian an inneih hma kar khat vel chauh a awm tawh tihah chuan mak tak maiin a va ru chhuak thei hlauh mai a. Engtin tin emaw ka pa zirna lamah a lo kal tir daih mai a lo ni. Ka patea sawi zel danin. Kei hi chung hun lai vela ka nu leh pa ten uluk tak mai an siam chu ka ni awm e. Chutiang teh nuai chu ni ta si a, bakah ka nu hian kei min lo pai zui ta bawk nen, ka pi leh pu te phei hi chuan min duatin min ngai hle nghe nghe. Mal khalh leh duat rawn tih takah ka pangchang rei hle a, ka duh leh tum vang reng ni lovin nuihzatthlak leh mak deuha tawng leh khut hi ka ching bawk. Vawiin thleng hian duh lo sa teh mai la, min la nuihpui uar uar zel mai zawng a nih hi. Keilah ka zirlai tih loah chuan kung fu leh wrestling hi ka rilru luahtu ber a ni mauh mai. Zirna lamah ka pa hi ka chhun hlo a, kan pawlah reng reng a ti tha ber leh pakhatna ka ni deuh zel bawk. College pawh hi ka nu chuan phai lama zir turin min duh hle a, mahse, ka pa hian a phal thei ngang lo. Ka hmuh phak loa awm ka phal lo, a ti bur mai. Phaiah pawh ni se helai hmuna kan zir ang bak hi kan zir ka ring lo. Vaizia kan zir belh bakah mahni inchhung ngainat lohna kan nei lian telh telh ang tih mai loh chu. Ka rualpui dangte ang lo takin ruihhlo leh zu lamah hian duhthusamin ka fihlim a. Meizuk ruk zeuh ka ching tih loah chuan han sawisel fakna tur keimah a awm lem lo. Mahse, picnic hunah zu no khat lek in ve chu ka tum ve rup thung a. In ve tak tak ang i maw? Hei vang te pawh hi a ni ang e. Ka nu leh pa te hian min chhuangin min duat em em a, duh leh mamawh ka neih chuan i he loin min ngaihtuah sak vat zel mai. Bialnu hi ka la nei ngai lo va, sex hman phei chu hla tak a ni. Pawl kua kan nih laina vawi khat nan puitling film ka en ve lo mawle. Vawi khat hmuhna a ni bawk a, ka taksa leh kawchhung te hi a danglam vekin ka hria. A mak ka ti dawn nge ni ang a, a ropui ka ti zawk dawn pawh ka hre lo. Zanah chuan ka khua la sik phah ser ser zui bawk nen, mak tak a ni. Mahse, tunah erawh chuan college kal lai ngei hian bialnu neih ve ka tum a, chumi avanga phur pawh ka ni pakhat bawk. College-ah chuan ka nunthlak danglam vektu tur thil ka tawn ka inring tlat. Mahse, engtiangin nge ka tawn dawn tih erawh chu ka hre lo thung. Chaw ei tura room ka chhuahsan chuan hlim deuhin choka lam ka pan a, Numawi chuan chaw ei a lo siam mawlh mawlh mai. Numawi hi engtianga inzawmna kan chhungkua nen hian nei nge kan nih ka hre lem lo va, ka tet lai atang tawh kan bula awm a ni awm e. Mizoram chhim lam khawte takte atanga lo chhuak niin Aizawlah puanthui zir tura lo kal a ni. Pasal te a nei a, a pasal hian a hmangaihna duh thin hle a. A chhungte erawh chuan an duh loin an ning ru thin em em thung. A lo seilenna hmun thingtlang a nih leh a retheih em avang khan an hmusit a ni ber mai. A pasal khan a hmangaih em a, inthen ai chuan an in an chhuahsan a, chhungte tuithlar mai kha duh zawk a ni. Tih ngaihna dang awm chuang hek lo le. Duh loin pawm lo viau mah se, an fapa vang chuan an pawm ve hram hram a ni ber mai. Mahse, vanduai thlak tak mai hian a pasalin accident-a boral san tak hnu khan rei pawh rial loin an hnawt chhuak nghal rum rum a. Khawlaiah tap feih feih chunga kal chu ka nu leh pa te hian lo khawngaihin kan bula cheng turin an sawm lut ta rawih mai. Chuta tang chuan vawiin thleng hian kan bulah a cheng ve ta a ni. Kan chhungkua hian kan hahdam puiin kan tangkai pui khawp mai. Mizo nu pangai ve tak, lehkha thiam lo, mahse taima leh fel rum rut mai hi a ni. Englai pawh hian hlim hmel hi a pu thei reng mai bawk. Ka tet laiin min paw nasa bawk a, kei pawh hian ka ngaina hle a ni. Ka nu leh pa te hian thlatin hian a hlawh hi pek ve an tum thin a, mahse a duh ngai lo reng reng. Ka chhiat ber laia min khawngaih a, chenna leh ei tur min pe tu te in ni a, hlawh tih ang reng hi ka duh lo, a ti tlat. Tunah phei chuan pek pawh an tum buai duh tawh lo. A la upa lutuk lo nen rimtu pawh hi nei ve zeuh zeuh thin a, mahse, Pasal neih leh a tum loh em avang hian an beidawng ve leh zel mai. Tunlai khawvelah hi chuan tlangval thenkhat hian nuthlawi hi an duh zawk em a ni aw ka lo ti deuh thin. Mahse, nuthlawi an nih vang hrim hrim ai mah chuan an duh zawng tak mi an lo nih thin vang mai mai zawk a nih phei chu ka ring tho mai. A khat tawkin ka nu te hian thawmhnaw leh a mamawh ang chu an lei sak reng a, a lawm thiamin a hlim thin hle. Tihsak leh phur awm khawp hian a lawm thiam thin a ni. Kan naute pawh a lo tlangval ve tawh tak tak e. College in rap ve tawh dawn chu nia, rawn haw na chang te i hre lo ange ti chuan min lo fiam zauh a. Nuih pah chuan, Dawn lawm ni, bialnu pawh ka nei ve tawh dawn alawm, inti thei fe chuan ka ti ve a. I nu in bialnu nei la phal loh kha a phal awm em mai a, phal lohna chhan tur a awm lo, ka lo ti let a. Mahse, i pa in a phal ka ring lo, a ti leh a. Ka hre lo le, phal mai thei sin, phal lo mai thei bawk, ka ti a. Ka phal lutuk, a hun ve tawh a ni. Mahse, thlan uluk a ngai nia. Ka hnung lam atanga ka pa in a rawn tih chuan ka zak lutuk chu sawi leh tur pawh ka hre tawh lo. Ka pa vek chuan, Ei vat ang u, tlai hlauhawm, a rawn tih leh vang chuan tuk thuan kil tur chuan kan thu ta thap hlawm mai. Vawiin atang chuan college zirlai i ni tawh dawn a, uniform i hak tawh dawn lo avang ringawt in inthlah dah phah tur tihna ni chuang lo. Thil thar hmachhawn tur i ni a, fimkhur leh uluk takin ke pen zel ang che. Tuna i nungchang hi chhawm zel la, a chhe zawngin her danglam lo bawk la. Thian hmeichhia neih thu ah pawh fimkhur hmasa ka tha ngai. I rilru i pek hmain hre chiang hmasa ang che. Thil tih leh tih loh tur chu i hriat kha. Ka sawi lan kher ngai loin i nu leh pa te hian kan hmangaih chein kan ngaihtuah che tih hre reng dawn nia. Dam thlap mai chuan ka pa chuan a rawn ti a. Buk nghauh nghauh pah ka nu thutna lam ka han en chuan min lo nuih ver verin min rawn siai zauh pek a, a va han ngeiawm thiam thin tak em. Nu leh pa tana innghahna tlak nih tum la, i zirlai pawh tang mar pat ang che. I thil tih tur engkimah Pathian rawn hmasa thin bawk ang che. Nang hi kan neih chhun i ni a, i nun i hlo a, tlak tlai lo taka i chhuah chuan Nangmah hmangaih a enkawl sei liantu che i nu leh pa te hi nun hahdam lo leh nun hrem hmunah i siam dawn tih hre reng la. Ni e, ka theihnghilh hauh lovang. Ka chawina seng felin ka pa in min leisak ka bike thar R15 ngei mai awmna kan garage chu panin ka chhuak nghal a. Han start deuh vut vut pah chuan a balh vang pawh ni lem loin ka han hru pah thuak thuak bawk a. Ka ngaihtuahnaah chuan tu tak la phur ve ang i maw tih vel ka ngaihtuah lai chuan ka fapa chu i lo puitling tawhin college i kal ve dawn ta reng chu nia, ka hnuk te ulh dawnin ka hria, i pa thusawi te ka hre reng ang che aw, naute. Ka hnung lam atang chuan ka nu chuan a rawn ti a, ka nu leh pa te min hmangaihna hi thuk a, mihringin a fate hnena hmangaihna pek theih sang ber a ni ngei ang. Kei pawh hian ka nu leh pa hi ka hmangaih bawk a, an rilru natna leh hrehawmna siam hi ka tum lo hrim hrim bawk a ni. Awle, tia buk zauh pah chuan ka thianpa te in lamah chuan sawm turin ka tlan chhuak nghal a. Suangtuahna hlimawm tak nena ka tlan chu hriat loh karin ka thianpa te in chu ka thleng a ni mai. Kawtah chuan Victor-a, ka thianpa ngei mai chuan min lo nghak ran tawh a. Ka din rual deuh thaw chuan ka bike hnungah chuan a rawn lawn nghal zat bawk. Ani pawh hi keimah ang thovin a phur ve a ni. College la kal ngai bik hek lo le. A nau Kim Kimi chuan ban vai lauh lauh pahin, Rawn haw leh nachang hriat tur aw, nui saih chung chuan a rawn ti a. Maithei, tia chhan pahin ka tlan chhuak a, kan college awmna lam chu ka pan nghal a. Ka nunah hian ka nu leh pa te ni lo, mahse, pawimawh leh hlu em em si mi pahnih an awm a, ka best friend te pahnih, Victor-a leh Hmangaia te an ni. Thian inkawm ngeih tak niin kan inzui dial dial reng mai zel a, ngaihzawng kan la nei lo vek bawk. Mahse, kan lungkham teh chiam lo. Ka thiante hi ka tan an hlut zia sawi thiam theih pawh ni lo a, sawi loh mai hi awl zawkin a chiang zawk. Victor-a nen hian veng khata awm kan ni a, tet lai atang tawh a inkawm ngeih leh inzui chawt kan ni bawk. Naupang te a nih laiin a pa in a boral san hlauh mai a, a nu hian pasal dang nei loin tihian an unau hian a tulpui ta tawp mai a ni. An inah chuan ei chawp dawr te reuh te siam ve pahin a nuin a nghak thin a, chu chuan ei bel ber chu ni mai. Victor-a nu, Nusang hi nu taima leh fel tak a ni a, a hriselna erawh a pan deuh thung. A fate a enkawl leh kaihhruai danah phei chuan selna tur a awm lo a ni. Hmeithai mah ni se a hnual leh thim zawngin engmah thlir duh ngai lo a. A fate tan beiseina me chhi eng reng thin. Pathian an hnaihin inkhawm leh kohhran thil tih a ngai pawimawh em em bawk a. An tih ve theihnaah chuan tlanchhiatsan duh bik mai lovin an che ve lawp lawp zel. Kei ang lo takin Victor-a te hian khawsak a harsa em em a, nghei bik em loin an ei ve hram hram a ni deuh mai. Phone changkang tak ka hman laiin ani chuan keypad awm a hmang thin a, thawmhnaw man to tak tak ka hak laiin ani chuan second hand a ha zel mai thung. Mahse, heng vang mai mai hian ka thianpa hi ka hmusit emaw, ka zahpui emaw, ka en hniam ngai lo a, Ka en ngai bawk hek lo ang. Khawsak inang lo hle mah ila, thian tha tak kan ni tho tho. A farnu Kimkimi hi pawl 12 zirlai ni ve thungin nula fel leh taima tak a ni. Hlim hmel a pu thei reng bawk. Ka chhuan em em na chu inngaihtlawmna mawlh mai hi a ni. Pa tel lo a khawsa an ni bawk a, en mai aiin a puitlingin a nungchang a mawi em em bawk. Hmeithai fa ni avang hian eng emaw changa han deuh sawhna lek lek tawngkam hi a tawng leh zeuh thin. Ani hi chuan lo nuih seih pahin engah teh vak hian a ngai lem lo thin thung. Mahse, kei hi ka lo na zawk zel. An ri thei avanga en deuh an hlawh te hian hrehawm ka lo ti ngawih ngawih thin. Unau nei lo ta chu farnu ang tak takin kei pawhin ka en a, ani pawhin min ngaina hle. Chung thil vang te pawh chu aniang ka tha lo natpui em em thin ni. Mahse, tumah rengin nakin lawkah nula tam tak te thik rawn leh awh rawn a la ni dawn a ni tih an hre lo va, ani pawhin a la inhre bik hek lo. Victor-a te chhungkua hi ka lut chhuak ngun bawk a, a bu ang thlapin ka hre chiang hle. Chhungkaw awm ber an ni hial ang. Khawsak harsain rethei mah se, Sum leh pai hi hlimna ber a ni lo tih lantirtu tha ber an ni thung si. An inchhung hi nui ri leh hlimna hian englai mahin a kalsan ngai lo emaw tih tur khawpin an nufa thum hian an hlim em em thei reng zel a. An chan tawkah lungawiin a petu chu bang lo a fakin an chawimawi thin bawk. Ka mitah chuan chhungkaw hausa ber pawl an ni tho tho. Hlimna zawngin a ni lawm ni sum kan hman thin ni. Pawl sawm kan zir laiin Victor nen hian thil ropui deuh tih kan tum pek alawm aw le. Wrestling ngaisang tih takah wrestler mania chu a hmunah en ve ngei kan tum ta tlat mai a. Ka pa te ka dil chuan ho an ti dawn lutuk tih ka hria a. Dil chi pawh va ni hek suh. Phal pawh an phal lo hrim hrim ang. Mahse, en ve ngei chu kan tum ruh dun hle thung si. Ruahmanna thar ka neih chu Victor-a ka hrilh a, ani pawh chuan tha ti tih hriat tak mai chuan a lu a bu nghauh nghauh a, lungawi takin mahni in lam kan pan zui nghal zat. Zanah chuan muhil loin ka meng kar mai, sana ka bih zeuh zeuh pah bawk. Dar 12 a lo nih chuan ka tho ṭhem ṭhem a, zawhte ang maia thawm dim a pawimawh. Ka la che chhe rih lo e. Ka plan ang chuan engkim a kal tluang zel rih phawt. Thawm dim fahran mai hian ka chhuak a, kan kawta ka patea bike chu ka han thlek vung vung a, chabi vawrh zeuh pah chuan ka pan nghal a. Ka thawm an lo hriat ka hlauh em avangin thui fe chu ti nung loin ka nawr te te a. A hla tawk ta maw tihah chuan ka start ve ngam ta in ka tlan nghal a. Victor-a te inzawn ka thlen chuan zawi tein hawn ka han hmet ri zeuh a, thawm ri rak rak ka hriat chuan ka thianpa chuan a tih tur a theihnghilh bik lo tih a hriat hle. Hlim hmel deuh a rawn kal chhuak nghalin rucksack bag a rawn ak chhuak bawk a, phur fahran mai chuan kan tlan nghal zat. Ni e, keini pahnih hian wrestler mania en turin USA ah kal kan tum a, a kal nan ka patea bike chu kan ru chhuak a ni. Ngaihtuah thui lo dun ve khawp mai. Phur tak mai chuan kan tlan zel a, mahse Dariat velah pawh Mizoram chhungah tho kan la awm tlat. Dar sawm velah chuan kan phurna chu chau rau tawh khawp mai. Kan ril a tram tawh bawk. Vairengte kan thleng hram a, petrol a zo nghal zat bawk. Kan pawisa neih chhuna thil kan ei hnu chuan engmah neih kan nei ta lo. Hreh viau mah ila ka nu leh pa te kan biak a ngai ta si, phur awm lo ve tak chu a ni. PCO atang chuan ka pa chu ka phone a, rang takin lo chhang nghal a, phone atang chuan ka nu tap ri deuh feih feih chu ka hre thei a ni. Ni e, kei hi ka mawl a ni. USA ah kal kan tum tih tal kha lo sawi la chuan ka nu mittui a tla lo tur. A fapa neih chhun leh a duat em em mai ka han bo ringawt mai kha chu a lo nat dan tur zia tun hnuah hian ka hrethiam ve a ni. Ngam leh ngam lo chuan ka pa hnenah chuan kan chanchin chu ka hrilh a, a lungawi loin a thinrim viau hian ka ring. Mahse, ka aw a hriat chuan zang huai mai hi a ang. Dam dapa min lo chhangin motor an rawn tirh nghal tur thu a rawn sawi a. Ka patea pawh a lo kal ve dawn bawk a ni. Patea lo kal tur chu ka huphurh ngang mai. A bike kan lo ruk chhuah sak chu a nia, engtin tak min ti ang maw? Min hauh hrep mai ringin lo dawngsawng tur chuan ka rilru ka lo puahchah ve tawp mai. Thim dawn ṭepah chuan an lo thleng a, ka patea chu melh pawh ka melh ngam lo. Hnuai lam chu bihin ka kun daih. Victor-a pawh chu ti tho. Ke pen thawm lo hnai zel chuan ka bulah ka patea lo kal zel tih a ti chiang ngang mai. Mahse, beisei loh tak maiin ka darah chuan a rawn chelh a. Bawiha, ka hriat tawhah chuan in la ropui ber mai. Bike a USA kal tum ka hriat hmasak ber leh awm chhun in ni. Nui pah deuha sawi chuan ka han en a, a lo nui dir char char chu niin a nuam lo duh khawp mai. Mahse, a thinrim lo tih ka hriat erawh chuan ka thaw huai thung. Motor ah sawn lawn ula, bike hi petrol thunin ka rawn khalh haw nghal ang, a tih chuan sawi nawn ngai lo hian kan lut nghal rawk rawk mai. In kan thleng tep, ka rilru a buai telh telh mai. Engtin nge min tih ang? Ka nu hian min hau nasa viau ang em le? Nge ka pa hian min vaw duh mai lo ang maw? Ka rilru hi a buai map mai. Vawikhat mah kut min la thlak ngai lo va, thlak ngaiin ka awm ngai bawk hek lo. Mahse, tuna kan case hi chu lian em a, eng emaw tak chu tawkin ka dawn ngei ka inring thung. Inchhung ka han lut chu ka nu chuan min lo pawm nghal thlawp mai, ka hamhaih lek lek zawk. A thinrimin min hauh hrep ka lo inrin teh reng nen chuan min hau miah lo. Nghet lutukin min kuah ngawih ngawih ringawt mai. Ka chal a fawh zeuh pah chuan, Vawikhat pawh min kalbosan tum leh ngai tawh suang che, min ti a. Kei pawh chuan lu ka lo bu nghut nghut. Nu hmangaihna hi chu ril a ni. Sawifiah thiam theih pawh ni lo. Rilru no lo chhuakin ka hnuk te chuan ulh thar ve leh deuh nghal ringawt mai bawk nen. Ka pa pawh chu lo kal hnaiin ka nu nen chuan min rawn kuah ve a, thei leh thei lo chuan khawngaih takin min ngaidam rawh u, aw khur deuh dar dar chuan ka ti chhuak thei hram. Ka pa chuan kan ngaidam vek tawh che lawm, mahse a hmasa ber pawh ni mah ula, tih nawn leh erawh kha chu tih chi tawh loh khawp ang, a rawn ti ta mai. Ka nu nen chuan kan pathum chuan kan han ṭah nuih leh rih ang lawp lawp a. Khat atang khan vawi khat mah USA bike in kal ka tum leh tawh ngai lo. Ngaihtuah pawh ka ngaihtuah buai peih tawh lo. Kar lo ah kan college ngei mai pawh chu kan thleng ve ta alawm. Hmangaih pawh phur hmel deuh chuan min lo nghak ran tawh bawk a. A bike dahna bulah chuan kei pawh chuan dah ve nghalin rei vak lo chu kan han ding khawmuang leh rih hmasa te te a. Kan boruak hap a fuh chho dawn a hria in kan hlim tlang a ni. Hmangaih a tak hi chu pawl 11 kan zirlai vel bawr atanga inkawm chho tan chauh mah ni ila, thian tha leh fel, rin ngam leh thiante ngaihsak em em tu a ni a. Ani thung hi zawng chhim lam ri tan niin lungle atanga lehkha zir tur a lo kal a ni. Pawl 11 kan zirlai vel hian thian kawm tur a nei mumal lo hle a, lunch break ah te hian a tiffin chu class ah ei maiin A thutnaah chuan a thu deuh reng mai zel thin a ni. Chutiang vel a nih avang chuan Victor-a hian a lo khawngaih thin em em chu lo niin, Kan va kawm ve mai dawn em ni? a ti avanga inkawm chho tan kan ni. Tunah erawh thung hi chuan lak hran theih loh khawpa thian tha kan ni tawh thung si. Khawngaihna avanga bul tan ni mah ila, a hnu zel erawh thian hmangaihna a ni tawh thung a ni. Hmangaih a pa hi chu lunglei lama chhungkaw hlun tak leh hriat hlawh tak mai atanga lo chhuak niin lunglei lama in sakna bungrua leh damdawi dawr lian zual ho chuan ta vek emaw tih mai tur a ni. Keimah ang thoin an khawsak chu harsa lo hle. An unau hi pathum niin mipa vek an ni a, amah hi te ber a ni thung. A ute pahnih hian nupui nei tawh ve ve in an indang tawh a ni. Tunah hian Ramhlun South-ah khawsain mi in a luah ve mek a, Kan thian pathum in hi ni ringawt mai. Kan han lut chhuak ngun mai mai khawp bawk. Hmangaih pawh hi mi inngaitlawm tak leh rilru tha lutuk mai. Chhungkaw hausakna chhuanga intithei leh han che milian chi a ni bik lova. Keimahni ang tho a ngaihtuahna thui lutuk bik lo. Sual chuang miah bawk si lo. A chhungten duat thin viau mah se duat sual hleih theih bik chuang si loh hi a ni. Keini thianho pathum hian in anna langsar tak mai pahnih kan nei a, ngaihzawng kan la nei ngai lo vek a. Mahse, college kan kal chhung ngei mai a neih ngei ngei kan tum vek bawk a ni. Thil dang pakhat, zu farkhat pawh kan la tem lo hrim hrim vek bawk. Class 12 kan nih lai hian vawi khat theuh vuak kan tuar ve zan tawh a ni. HSSLC exam a hnaih tawh vangin hostel-ah exam dawn hnaihah chuan luh vek tur a nih avang chuan kan lut ve ruai a. Zan khat chu zan lam lehkha zir kan break lai chu remchangah hmangin meizial kan lo zu ru pek alawm mawle. Kan beisei loh lutuk vang nge mawni? Kan warden chu lo kal lai reng reng kan hre lo. Kan meizial tlawn ber chu paih hman hram mah ila. Kan ka chhung meikhu erawh paih hman ni tawh hek lo le. Thil min han zawh chuan kan chhang khu ta hluah hluah mai. Khawvela dawt sawi thiam ber pawh ni se, phat ngaihna a awm lo chiang khawp mai. Principal chuan kan pathum chuan dawhkanah kawr ha lo chuan min bawh tir ta hlawm a. Rubber tui pipe lian tha tak hian vawi khat theuh chu kan hnung zangah min han hlap teh reng a nih kha. Na ve ngat ngat tak chu a ni. Thla hnih dawn mai chu a vual kalh nghe nghe. Kan chhungte hrilh hre ta lo erawh chu kan lawm tlang khawp mai. Kha bak kha chu vuak ngaiin kan awm leh tawh ngai lo va. Chu loah kha bak kha chu vuak hi kan chhungte atang pawh ni se kan la tuar leh ta lo vekin ka hria. Victor-a te in leh kan inah pawh hmangaih a lo leng ngunin a tlangnel tawh hem hem viau. Ka chhungte pawh hian an ngainain fel an ti thin khawp mai. Kan ina lo len hmasak ber tum chuan a kekawr a letling zawngin a rawn ha ngei alawm. Amah hmangaih a pui hi a hawihhawmin kawm a nuam phian roh mai a. Victor-a te inah pawh hian vawi hnih lai mai chu chaw kan ei khawm tawh nghe nghe bawk. Kimkimi tak pawh hian a ngainain an infiam ve nasa bawk bawk thin hle. Victor-a pa thih chamah vawi khat chu chaw kan ei khawm leh pek alawm mawle. A pa kha tunge nih phei chu ka hre loin Hmuh pawh hmu hman lo mah ila, kan lo sunpui ve em em ringawt mai. Kimkimi lungchhe tak maia tap keuh keuh kan hmuh te khan a pa kan ngaih thar tak em vang nge ni a, Kimkimi kan khawngaih vang zawk phei chu kan chiang lo. Kan mittui te chu kan han seng ve leh ang lawp lawp a. Vawiin chu eng emaw riau in ka hria, boruak hi ni deuh hulh mai. Hmangaih chuan a rawn ti chhuak a. A dik chiah lawm, uniform hak te ngai tawh lo bawk nen, kei pawhin eng emaw nawm phian dawnin ka hria, Victor-a chuan a lo ti ve bawk a. Bialnu tur ang chi hmui ring em? Hmangaih bawk chuan a han ti a. Hmu dawn chiang lutuk mai, kan tum ber pakhat a ni lawm ni? Ka lo ti ve mai bawk a. Thil dang engmah tih tur nei ve lo leh nghah chhuah tur pawh nei ve ta lem lo bawk chu. Kan pathum chuan kan awmna lam class chu panin kan kal hnak hnak hlawm a. School uniform han hak loh meuh chinah chuan thlir zui vawng vawng mai chak awm khawp a chhe lo an lo tam hle mai. Kan college a hmeichhia ka hmu apiang mai te chuan hmeltha em em vek mai hian ka hria. Ka rilru te te chuan, Tu ber hi nge ni ta ang aw ka bialnu ve tur chu? tiin ka inzawt mawlh mawlh bawk. Khati chin kha bung khatna a ni a, hei thawnthu sei tur a nia a changtunu pawh rawn la lang hman lo tlat mai. Dawhthei takin in lo thlir zel dawn nia. Awle, a tir lama kan han sawi deuh zuk tak ang khan, hman deuh atang khan ka rilruah thil pakhat hi awm reng thin a. Chu chu mi harsa te puala Krismas thil pek chungchang hi ni. Hei kumin phei chu a bik takin kan hripui leng avang leh lockdown vel avang hian hnathawk thei lo. Ei leh in tur harsa tak tak kan velah hian mi tam tak an awm a ni a. Chung miten Krismas lungngai lutuk lo an lo hman ve theihna tur leh tlema kan lo chhawk zangkhai ve theih deuh takin tih hi rilru ah awm a ni. Subscriber hi tun dinhmunah hian member singriat sangruk zanga chuang kan awm tawh a. Cheng sawmnga, cheng za emaw cheng zahnih kan remchan ang tawk teh khan han thawhkhawm ta ila. Mi thenkhat te harsatna chu kan chhawk zangkhai ve thei viau dawn a ni. Midangte tanpui ve duh si, mahni mimala cheng 50, cheng 100 tih vela han tanpui chu a sit awm ve deuh e a tih te pawh kha a awm ve thei a. Chuvang chuan thawhkhawma a huho a tanpui ve kan duh nih chuan WhatsApp group kan siam ang a, chutah chuan a tih dan tur te kan la rel ho dawn nia. Mi kan tanpui hian Pathian chang a lawm lo a, a dawngtute chauh an lawm lo a, Mahni hi kan lawmin kan nun te hi hlim veng veng thin tih te ka hriat a tha awm e. Comment hmasa berah hian WhatsApp group link ka rawn dah a, tlem tal chuan ka lo tang ve thei ang tih te chauh khan i rawn join thung dawn nia. WhatsApp group thar lawm hrim hrim leh rawn tal nawi vel mai mai tur tan kha chuan join lo a fuh zawk ang e. A hun hma li.